Malsawmzuala, Secretary ACA an sawm ang a. Gospel Joint Team tena programme an buatsaih zanina hmang thei tura keini ICI Independent Church of India Kohhran sawma kan awm hi lawmawm kan ti a. Kohhran angin zaninah hian a inhmelhriatna ti pah fawmin leh tawngtaina kan inpuih tawn theih nan thusawi tawi tih kha ni avangin inbuatsaihna inbuatsaih dan kha ka thiam lo ang reng mai a, zaninah hian report ang ten han sawi ta ila a tha awm mang e te ka lo ti a, a chhan chu keini hi victim zingah khan kan tel tih kha social media lamah te in lo hmuh ka ring a. Meitei, kan unau Meitei te zingah hian sangkhat za kua 89 April ni riat khan chanchin tha sawiin hrilh turin kan lo lut ve a, kan kohhran hi. Chuta tang chuan Pathianin kan rawngbawlna te mal a sawm a, kohhran eng emawni zat min pe tawh a. Chung zingah chuan hei kohhran paruk tihchhiat sakin kan awm a. Chutah chuan a kohhran a biakin ringawt ni lovin quarter, pastor quarters te leh furniture chi tum tum te tihchhiatin a awm a ni tih te kan lo hria a. Chutah tukin khan kan mission secretary kha han phone a, chutah mi rawn min hrilh danah chuan hei tuna victim te Hi a victim han kan han tih hian a kohhran a biak in tih chhiat sak a awm te hi a mihring a te kha tunah hian a tih tha in an awm mek a ni. Chu chu i rilru ti hah tu ber zinga mi a ni a. Biak in te chu a chhia a kan sak thar leh thei a, ringtu te Pathian rinna kawngah an nghet tawk em tih te ngaihtuah tur tam tak a awm a, tawngtainah hian kan in puih mawlh mawlh hi a va tha awm ve tih lai hi ka ngaihtuahnaah hian a lian khawp mai a. Chuan kei hi Rengkai khua atanga rawn kal ka ni a, ka nu leh pa te hi kum 80 chuang leh kum 70 leh tih an ni a, an pahnihin in an in an nghak a an awm a. Detninga zan dar 10 khan ka nu ka phone a, i enge in chanchin ka tia khan zawt a, tunlai chu engkim hi a thil hi thil reng reng hi a thil hmuh ni seng eng ei leh inah ni seng harsatna tam tak kan han tawk chho mek a a rawn ti a. Chutah dawrah tlaiah khan ka va kal a, dawr te ka va en a, chawhmeh tur te ka va zawng a, hmuh tur leh lei tur a awm tawh lo va, a ti a. Naktukah eng nge kan ei ang pawh kan hre lo, hei ka let leh a, i pa nen kan mu a khumah a rawn ti a. Ka ngaihtuahna thinlung a hneh khawp mai a, a chuta tanga Pathian thu zaninah hian testimony ang renga ka sawi khan hrilh duh khan sawi duh a awm a, ka ngaihtuahna kha i a kal thui khawp mai a, chumi zan chu ka mu lo va, zanah khan i ka tawngtai a, ka nupui ka kai tho va, tawngtai ang ka ti a, Pathian hnenah khan kan pahnihin kan tawngtai a, Manipur buaina tan tiin kan tawngtai a. Chutah Pathian thu ka thinlungah rawn lang a awm a, chu chu zanenah hian tawi tein han tih rik kan duh a. Thesalonika thawnkhatna bungli chang 19 leh 18na kha a ni a. 18na hi ka ngaihtuahna thinlunga lo lang chu a ni a. Chuvangin heng thu hian inthlamuan tawn rawh u. A tih laia hi ringtute inthlamuan tawn kan pawimawh zia tuna kan buaina harsatna kan tawh atang hian i nasa takin keimah hian a lo lang thar a. Ringtute ka nu te pawh ni se, a nih loh leh a tu te pawh lo ni ta se, ringtute hi inthlamuan ngai kan ni tih laia hi a lian takin keimah hian a rawn lang ve a. Chutah Lalpa lo kal lehna ni tur hi a ka ngaihtuahna thinlungah khan a rawn lang ta a ni. Isua Krista lo kal lehna hun tur a lo kal dawnah chuan chutiang buaina harsatna te chu a a lo thleng ang tih te. Min hrilhna Chanchin Tha Mathaia Luka te kan hmu a. Chungah te chuan i Pathian thu hi a taka i Isua Krista lo lang lehna tur ni hi a a lo hnai tawh a ni tih laia hi Zaninah hian i keimah i a lo lang ang hian helaia lo kal khawmtute hnenah pawh hian Pathian Thlarauin mi han hrilhfiah se tih hi ka duh tak zet a, inthlamuanna tur dang kan nei lo va, Isua Krista lo kal lehna tur hi kan inthlamuan tawnna tura Pathian thuin min hrilh leh min zirtir chu a lo ni a, sual vanga hliam tuar thin te kan ni a, tunah pawh hian sual vanga hliam tuar mek te chu kan ni. Kan unauten beidawnga ei leh in tur te pawh tunah i harsa taka awm te an awm a ni. Khulaia i infal hmuna i khami a tangkhang ho kan tih nge a started ho kha i hmanzan te pawh khan kan chhungte an awm ve a, chungte pawh chu kan be theih ang angin kan han bia a, kan han thlamuan ve a. An harsatna te ei leh inah te khan ah nasa takin an harsa a ni. An ei leh in te an siam ang te pawh kha a hmin lo va, a hel te khan an pe a tih te kha i chanchin te kan lo hria a ni. Chungte dinhmun leh awmdan te han ngaihtuah hian sual vanga hliam tuar chu kan ni. Mihringte hi Isua Krista lo kal hma zawng chu suala i tuara ṭahna, beidawnna te hi kan tawrh tura i lo awm lo awm sa chu a lo ni ta a ni tih laia hi min min han keimah hian mi han hrilh fiah em em in ka hria a. Chu chu he khawvel hrehawm tak karah hian tuar thin mah ila, kan Lalpa Isua Krista min chhandamtu tura Pa Pathianin min buatsaih sak Isua Krista thisen hlu tak a zarah nakinah chuan kan za inringtute hi amah hnena chawl tur kan ni. Chu chu kan inthlamuan tawnna tur chu a lo ni tih lai hi Zanina helaia lo kal khawm te leh i keimah i ka kohhran enkawl te pawh ni seng a Pathian thua i inthlamuan tawnna tur awm awm chhuna chu Isua Krista hi nang leh kei atan hian a lo a lo kal leh dawn a ni. Chumi thuah chuan kan inthlamuan tawn hi a pawimawh tawh tak zetin ka hria. Tuna ral tlan kan tih lo helaia Mizoram dung leh vanga rawn lut mek te pawh hi enge an pawimawh ber kan tih chuan Isua Krista thlamuanna hi ni. Thil dang sum leh pai ro thil hi a ni lova, chungte aimah an pawimawh chu Isua Krista min chhandamtu thlamuanna hi an pawimawh a ni. Chumi tur chuan kan inbuatsaih hi va pawimawh tak em. Zanin helai lo kal khawm te pawh ni ila, thil tih theih nei lo mah ila Krista chanchin tha hi hrilh ang u. Hetah hian thlamuanna awm a ni. Hetah hian i hahchawlhna te pawh hi a awm a ni tih laia hi hemi thu hian kei pawh min thlamuan a, chutiang chuan Kohhran te pawh hi a tharin min thlamuan se tih hi ka duh a. Helai kan rawngbawlna hmuna i kan mission field a kan pastor Chingchau Kawm kawm te an ni a, Reverend Chingchau Kawm tiin i kan koh thin a, amah hi transfer tur a ni tawh a. Chumi transfer tawna i duhsak taka kohhran miten chaw ei an han sawm a, chaw ei tlai chaw chawhlui an han kil zawh an rawn haw kha a in leh a a chen in a zawng a chen in zawng zawng a furniture a a motor a two wheeler dah te kha a an lo suam sak ta a ni. Beidawng tak khan a nupui nen khan tih dan khan hre tawh lova I kan pastor chumi an awmna atanga kilometer 10 vela hla awm kan pastor khan phone a, chutiang thil chu hei lo thleng ta mek mai a, engtin nge kan tih dawn tia chutah chuan kan pastor chuan rawn helamah rawn phei ula ngaihtuah dan i kan i ngaihtuah tlang dawn a ni tiin tichuan kan pastor hei i kan unau kawm te an ni a i Amah pawh transfer tur kal mai tur tawh, a station chhuahsan a kal mai tur tawh a inbuatsaih reng kha a ni a. Amaherawh chu chutiang chuan an thil nei zawng zawng te kha i tihchhiat ha in a lo awm a ni. Chung chu i kan rawngbawlpui te in an tawh mek leh harsatna an tawh mek te ni a, i an anmahni a a mihring bera kha chu an khawih lo va, amaherawh chu chumi kan pastor kilometer 10 vel a hla awm a bula va kal tura an han chhuah khan an motor four wheeler kha i. An lo vaw keh sak leh vek a kawngah khan a mihring chu an khawih lo va tih ang te i report hi hei i keini kohhran lam atanga report kan lo dawn dan te a lo ni a. Ka ngaihtuah thin a, keini rawngbawltute pawh hi ni seng a nih loh pawn rawngbawltu ah kan vai hian rawngbawltu Krista zara Isua Krista thisena tlan te hi chu rawngbawltu vek kan ni a. I chung rawngbawltu in tih te pawh hian harsatna eng ang chi nge, eng ang thil nge kan kan chungah hian a lo thleng ang tih hi tumahin kan sawi thei lo, tumahin kan kan predict thei lo. Kan khawvel hi a chhe ta em em mai a, chutiang chuan keini pawh nakinah chuan Manipur lamah te transfer te pawhin kan awm thei a, Mission field ah te pawh transfer in kan awm thei a, chung harsatna kan tih te zawng zawng hi sual vanga tuar kan ni. Amaherawhchu chutiang chuan kan awm hlen dawn lo va ni, Pathian thuin min hrilh a ni. Isua Krista hi a lo kal leh ang a, amah hnenah chawl kumkhua a chawl turin chang sawmpakuanah khan engtin nge a ti? Chutichuan kumkhuain Lalpa hnenah kan awm tawh ang a ti a ni. Chuta awm turte chu tu nge kan tih chuan nang leh kei Krista thisen thianghlim a tlan te hi Isua Krista bulah kumkhuain kan awm dawn a ni. Chuvangin inthlamuan theihna kan neih chu Krista hi lo kal leh dawn a, chumi thuah chuan kan inthlamuan tur a ni tih laia hi Zeninah hian i hre thar leh u. Lalpana thu kan za tan mal min sawmsak rawh se.